Voina chun the westward movie kanen chun som lenga episode masa khan pui thiam le nauten dark soul tana thok pan hian hne thu le south heaven leaking local thu kan thlir ho towa south heaven leaking chu van pathian te zinga po achak polani awo zu chuna ma an beite ai chupa chu chak jok don ti kha thei maya south king chuna magic tile pakhat chu lain avom chuaka dark thalang lian taka hian ron changin chu dark thalang atang chuan thileng tak hi ron chuaka an mi ta ti vai hle ni thileng a re nu chuan an hoi kwal vela dark soul ho chuan lo ve to lo baka zewi po chuan mulo ani I hole bailanga chuan chi ai zual hleya pui thiam chuan in beng dai tu ka khilin dark thalang chuan chiang vela maktak main dark thalang le lama chuan zewi va muwa midang ho po chuan man mota ka va pan hnai ve ngalin enge thlengan khre thiam lo hleya pui thiam chuan dark thalang chungan tang ti chu soi fe in south heaven leaking chuan adu du in zewi chu ati theidon ti na ni zewi po chuan a thende nom to lo ti khret chuan amangang hleya south king chu dark thalang ma chuan fakalin dark thalang atang chuan an chu theidon lo thu asoya zewi chuan veng him tu nei to lo thu le a khoi bo ngei tur thu soi bok bailangan zewi hlau thong mela mu chuan dark thalang chu ti chiat atuma ma se pui thiam chuan lo dangin dark thalang chu an ti chian ni chuan an tan na chuan an tan hlen pha thei thu asoya ni south heaven leaking chuan chu dark thalang atanga chu da nom chun chu spell suit lemo apon lama tanga dark thalang ti chiat chawna ni thu asoya pui thiam le naute chuan ti then nei lo ti na ni ma se pui thiam chuan hlau thon mel lo takin zewi veng tu tur mi pakhatalom thu asoya chupa chu ba che khalo ni in dark thalang chunga khana tang velo lo ni ma se saking chunuin big demon middle mai chuan zewi chu aven him the ring lo ani ba che chu amita dela wangin dark thalang khana hi blut ve thei lo ni ya pui thiam chuan lo awin dark thalang chu pon lama tanga ti chatu gina khila ti chuan an salen thei don ani pui thiam big demon mai a in khat chu south king chuan mola ti hleya a magic tile pakhat chu la chuak le in a the pheya octopus demon lian taka changta ni zewin a mu chuan lau thong takin a lo bi ruwa octopus chuan ba chia chu a beizui ngal bok octopus chuan ba chia chu man thein na takin a veta a che thei to lo ani bailang ale midang ho chuan dark thalang chunga tang chuan an lo thlir ve renga south king chuan chaklo na lai nei lo thu ujinga chuan a lo sei bok chu thu I huan a khriat chuan a hlau thong hleya an thi hun chawn ngak to a ngai ani chuti lai chuan an hunglama portal tam taka ron in honga chung portal atang chuan silver monster tam takan ron chuaka an ron beizui ngal bok awa chu lain hliama wangin a beilet ve theilowa ma se ujinga chuan a ron chan man khram ani an mani in vengan buai hle lai chuan awa chuan biru kalo tuma ma se hnunglama po monster chuan lo om ve tho ani I ho po chuan ron bei thuta ma se bailang a khana lo pui vat thung ujinga nenan hual vek to wangin bailang achuna dragon power man atuma ma se maktak main bailang achuna magic chu mang theilowa chu dark thalang chunga chuan eng magic ma man theilo ani pui thiam po chu monster ho chuan an lo chel beta a che tha thei to lo ani ba che po chu octopus khana lo zial na tel tela ma se beidong du lowin a che vela natural energy chu la khom bel leya atopa chuan tal chuk thein octopus chu na takin a tlo suya agal thuam chu la let zui ngal bok
zewi po chu lo hlim hle a sap king nen chuan an in beita ni mà se octopus monster po chu còn thầu chuak le a ba che cho be le ngal bok octopus chuan thingkung pot phongin ba che chutnan chuan a hmangzui ngala Bajia chu che thei loin a zial bet le ta ni zewin a lo mu chuan a chiai buai hle a biruk na tang chuan lo chuakin sarking chuan a lo man ngala dark soul zui mai tur chuan a khil bok ma se zewi chuan a lo du lo na sa hle Bajia chuan octopus chu a lo se a sarking in zewi khoi bo tum lai chuan Bajia khana ron voma a octopus chu a tui lo sia thu ron soin octopus chu na vom zui ngala Sarking po chuan aning to in thingrim taka magic dang hmana tum le lai chuan Bajia chuan ava pe thuta a magic card a man theilo chuan chakna chan sanga deuh don ani Bajia chuan chaktaka va panin ava soi sakrapa zewin a lo mu chuan a lo hlim ve hle ni ma se Sarking chu thingrim takina ron tho chuak le a apuak chu la khom zui ngal phok puithiam le naute po chuan an thei top chuin an lo be ve sela bailanga monster tam takin an chel bet lai chu puithiam chuan ava hmuwa ma se le lama awa monster nan man don lai chu va mulea awa chu en hliam zo kan ye wangin awa chu va chanta zo kan ni bailanga po chu kan tal chuak le theya monster tam tak chu that chuin tlan chiat san an tumani aron zui tu te ho chu u chinga khan lo that veka dar thalang ma khan an tang khom ta ni Mase portal tam taka ronom belleya ujinga chuan thilom zia lo khethiamin chung monster ta chuan ron pian nan an energy chuan man sakalo nia chakna nei lowan thi vek ma chu chung monster ta chuan ron piang le sel don ani bailanga chuan engen ti zelanga zota an master chuan balchen theitop chuala be lain an beidon san theilo thu asoya atop thlenga be zelan tumani Monkey King po chu vana tang alo thlok thlameka moral god king of virtue anti bok elixir khata robok kudruwa ka van rama chu san lo wangin u konga chu lom hleya a bek chu hongin pil so chu man mota kena eya adam doi that zia chu kha theni moral god kha angai na zong ni lo ma se adam doi chu tha ti hle ni chuti lai chuan sajina kha ron thleng veya u konga chuan ami zia la thak lo thua ron sueni u konga chuan man turan tirwanga lo kala ni ema zota mase sajina chuan ani lo thu soin dark soul 10 holy fire la kan tu mek thu le puithiam le thian ten a puinan ma mo thu asoya a thian te ho chuan manlai kho puan thlen to thu a khilbok chu thu u konga na hriat chuan engwangin nge pathian te chuan an pui ve mai lo zota sajina chuan pathian te kong chu hriat thiam har thin thu soin u konga hriat ve chu ram lo thu asoya athil du soi zo nu chuan sajina chu tham ral le ta ni u kongan sajina pangpar thawa en chen vel line lui chuan a crown khum thin kha ron len thla u konga chuan lo charin a en chen vel lai chuan a pian ma saka a master tanen an zin ho lai kha kha chuaka ato pa thi ta ni kha u konga chuan a master ven him chu a destiny ya nga in crown chu khum le ya a master le thian te chu kha chuak oi oi in te rau te a in siama sefa pakhat chunga hian chuangin a master te omna lam chu pan ta ni
sin ron in thlakin puithiam le nau te chuan silver monster chuan lo la beina sa hleya awo zu chu chiai to in an thingei to dona ngai ani mase puithiam in ba chia va mu chuan theito pin a lo la beya be sena tle mala om thua so ani ba chia chu kan lang vele in South King po chu lo khoi fu ve theya Big Demon Middle chu tianga khoi fu thei chu South King chuan makati zo kani apo ar man ve tak tak atuma mase ba chia chuan lo hlau big lovin ava be phele ya South King chuan ang tel bernya man leang ngai to in iron trap chu kan mangta chu chuan ba chia chu che thei lo na tan tir ta ni South King chuan ama atlan chelo kha a chia thua ron khila athu sei chuan ba chia chu ti thin rim tharin atlan che to lo tur thua ron soya ta chuk zui ngalin South King chu ava be phele ya khuang mu thei lo ma se athoma tang chuan om na kha thei zelani South King chuan a magic dot le chu ron mang le in Ghost of Uin tan ti te chuan ron chuaka Bajia chu ring taka au khumin Bajia chuan a beng chu na ti hleya thia ron chuak bok mase Bajia chu beidong dulawin thatumin ala beilet ve zela South King in Bajia beng po chu atangkai to lo tia hriat chuan arim hriat na ti boi tumin fire beat lek mang chuan a beileya thilpuk chuan zewi po chu paisonin arim awang chuan thok harati hleni mansinga po chu lo lom hleya Bajia chu adam chua zon ring to lo ani mase maktak main Bajia chu ngetakin a lo la ding theya round tam takala be thei thua ron soibok mase South King chuan a lo ngai ho to hleya Bajia chuan a bulvela om hriat na engma nei to lo wang ani atiang chu virus vela South King chu lo nuin Bajia chu va tha lo lo tumani Zewin a mu chuan a lo hlau thong hleya mase Bajia chuan lo bumin South King chu a lo khoi fu let theya South King chuan a gal thuam dang la chuk le in Bajia chu kap zui ngal bok Zewi chuan film khur turin a lo khila Bajia po chu lo in ring hal mase thalmu then khatin a fu tho ani Bajia an hriat na engma nei to lo chung po a Zewi tong ala kha thei chu South King chuan makati hleya Zewi chuan Bajia chu vapanin aum ngai na la renga Bajia chuan thil muin kha thei to lo ma se holy fire eng chu mu thei thowa Bajia chuan akal bo wang khan Zewi chu ngai dam dilin Zewi chuan alo let le ti chu apoi mozok thu lo soi ve bok Bajia chuan kho pakhata kal thu le afim khur lo na le ma sial na wangin thilpoi takati sual thu soya chu wangin adam rei to don chuan lo thu soi bok mase Zewi chuan afim khur lo wang ni loin Bajia chu mia tak le ma sial takani wanga thilti sual zo kani thu soi ani chu thu khre chuan Bajia chu lo nuya athi thlanga be tur chuan in pe ta ni South King chuan aron be le tana mase Bajia vun chu chai ma wangin alo na mai theilowa aron be na chu vok chiat sak the ani South King chuan Big Demon chu tiang thleng ma ding theyang ti chu ring lowa thinrim taka be le tumani mase mit chu ron na thuta ahan hoi phei chuan lungsipai te khan glass chu apon lama tanga ti chiat alo tumani anua chuan dar thalang chu ti chatheya puithiam le nauten chaw to taka silver monster an be lai chuan dar thalang chuan khovel taka hi blood le tavekani Zewin a thente lo let le mu chuan a hlim hleya mase Bajia chuan a toima wangin akatang chuan thi te chuak bok puithiam in a hliam a mu chuan a thinrim hleya South King be tur chuan an ding khom ta ni episode 22 chu a top ta ni